Ole, voin chỉ bay vek ole, voin hi cái episode pathum na tur ania. Tuna hian hei villager te kalau khung khom to a villager te nen hian voin chu trading ka ti to na. Tle min kalau in mind deuh hlek a hei thing hi tun hand stack thum kan ne stack thum hi stick a kan chan tir nga ti chuan a sorry ka u te hi Fletcher ho hi ka trade anga ti chuan an nin emerald min penga min pek pa in no pang ho hin da puitling lawan puitling nuwa chuan hei armor te ka siam don chu main iron golem te kalau thatanga an pian an low sailen chungin iron golem te kalau thatanga ti chuan hemi in zong zong che ka tum don ni wain chuan chuan ka thria zo vek nuwa episode palina ta chuan dule hen ta kan tiang khan ka in sakna tu kha kalau boy pui don ni chu chuan chuan porter hi crying obsidian kha pat kha kalau thria ta ti chuan ha nigina trading te kan ti zo do ti la tu slam pang te kan han nei do nuwa chuan I porter ha kan lu don ni khoi fortress te kan zong do na ai mo quartz stone ti mi kha quartz mi kha kami kha kam mo dom pon ni tu na hian stick kan mo stick atam thayang ber kan mo ta ni yep buy my stick come on buy all of my stick okay lo do ni kham okay không yom thì khan emerald thi sum thum pathum kalau nei thei ta chuan emerald thi hei puitling lo maya kan lai chuan nang hi hei ni tuin ka tu chea chuan dang hi chu kan pai hre lo ngai nu moi lo dang kan nei thì hắn nã lo zong meng chu chuan cái ni chuan tun tan chuan in zong hi kan lo thria tanga cái in zong tia hemi ka base te starter house ni che si lo tombuk na tuna ta na ka lo tom na in hemi hian an kum ka da lenga respawn point ka set anga chuan in zong hi ka lo thria don ni chu ka thria zo nu ka mu le don yo in pakhat na chu ti khan pe thria zone ta in dot le kan kal le nga lang ti khan in pani na ka zo le ta ti tak mai chuan khuat lai ma le mai khuat tim ma le mai kan mu le patanga tuklama in pakhat kan bulami hi kan thiat lenga chuan eng tenge kan nei kan en don ya in pathum na a zo le ta der me khan in dot le kan kal leng ti khan in pali na po kan lo mang tha le ta der me in hi pani thria kalanga ya chu ma chuan hei ka man ruwa te yan che to hlom lu tu ka kan han siam tha lenga so kan thiat lenga thria zo vek nuwa hian so in che so ding don thri ni so ka tom buk pakhat na nia hei hi ka thiat vek bok anga ti chuan
kan no khat le vek anga halai mun hi flat tem kan siam anga ta chuan enge farm ha kan start don jo farm base atan te mo ha kan siam anga chuan golem te kalo that don ni ti chuan kan thing ho hi kan da thalenga ti khan khua thim le don tlata o tue nga lo long hei khua hi a thim hnai khop me a hei ni hi tla dona ni tlak mai in le ni tlak mai sticky kan shal le lok nge an villager te polo in stock ve to turanga ila an chawang golem po te pakhat a oma pat kha kulai mo khan chuan om beng ka shria khu nge ni khan chu an om ka shria he the en lo model mai ka kai tho hlom don châu ka mo bet ho kha nang mo đây buy my stick cái stick giống số thì lấy dấu rất rõ cái nhíp cần muồng cần base chuyện máy hay cần tiện luôn này morning beram te morning le good morning le in thria tu demolition kan nei tlat me a hela hen pakhat lo ma pahnih lo ma katina zo ania te pahnih ka thria zo hnuah chuan heng te ka thiat lenga choi patang zin choi patang thì khan in chun chu ka tombuk na te khan me ya chu lo chu dang chu to lo wa ka thiat vek to a chuan kan han trade lenga no pang ho pon lo lian turangai toila chuan heng ho hi in ka thiana zong in ka thia zong an man ho khan ta ni heng zong in mang vek ka chu starter house in na ha ka mang vek don chu ai te slab po hi slack and stack cut stack ni stack thum stack li an manga planki khat ni thum li chuan lock hi ni stack cut le pani ani ta he te hi train khala dom boka strip lock boka white terracotta boka hi plank tang bok le ta chuan pressure plate pakhat trapdoor pariat door pasari oak fence thumriat slab
hawk slab ni ria ni thum tina zok chuan barge pathum nei boka stone lampang hian cobblestone hi stack thum le tlem ania chuan cobble stair hi pakhat pariat awma chuan tikhan mossy cobblestone hi sawm pare kan nei boka dart hi chu dart ania hi keima lak ne hi chu ni se terracotta white terracotta engro sorry ha boy thebe em hi lai mi ka da fa khan la le non chuan stack khat le sawm pali nia clay hi pali ang tlung nei chu clay chuan ta hen khum hi khum pali kala siam theia chuan an tombu ka le lokang kan tombu ka hen emerald hi kan stack lo emerald hi stack khat nei tumila ti chuan fence po kan hmanga okla te birch lock te chuan flint shi nei bel ka du tlat mai ka village hotan fortune hian mi pe char don ta fortune hi kan hmanga tikhan pakhat tikhan fortune chuan flint clear min pe theia tikhan thabe reuh ne a zo ta de me gold tools chu chakwak lowa en po se thunga kalo nei ta kan siam lenga pali hi siama tuna chon ro asur inchunga vek tu inchunga tom vek tu leng na nei lo in va tom va ti don na pan hi che na ngam peng chu lai pe yo lai po hian na nga tak ne mong chuanin stick kum karon siam belanga kum pakhat pahni pathum kum karon siam belang bang bed siamang an mu thei thuin ka se nang liu kan lo hmang lok chu emerald ka du tlat thria tuna chuan Trade mất sặc khâu khá sticking kan này stick kan này nó đầy lại to đâu xiêm những xiêm bể cho bằng to
mình chuyên này là tôm đâu thì khan em ra sống đi lệ pakhat cái này bela thì khan emerald hi stack cut cái này toa vain in sang en ta songkwa le pathum kan nei ta ni chu emerald songkwa le pathum kan nei a ma kan som vewe nakina ma kan son le na tur chuan helai hun hi kan han clear level anga hemi level tur hemo hemi level tur hian kan han zau phe ngan zau zau zelanga hai vel thleng hi chu zau ila trying ka share ti zon kai somi ka tombuk te tang son chuan ta chuan farming kan bol pui farming kan siam anga lampang hi wheat abu kan chinga alaya hen potato awanga carrot ombok nga tikhan pakhat kha beetroot ka ombok don chuan a thlang lama khon khulai vela khon in ka sadwan la hen kong te pokan siam anga tikhan anianga chuan voina hian na kati turang in thria te le trading kha khalo ti ta chu voina ta na kan ti om chun chu ni don ni chu man mo takin kan thei don lo mong cha in ti tam theyang ber siam ha ka tum jok chu ni ta hei emerald pokan nga chho trana iron ero kan la nei lo deu iron ero chu iron golem so ma pani kan tha chuan tikhan kan nei zo zelanga pon se tikhan lo en tu te zong zong te le ka viewer zong zong te tun kuma tan chuan tun kum ti la tun kuma chuan video tam theng be kha siam ha ka duwa chuan tun episode tan chuan kai mang tha lenga episode dot le a kai hmu le vek don nia